thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom le ang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tura kan thon thu ngai thak tu chu engwang nge sanga tuya a om ti ani engwang nge ti ang hi chi sang sang oma bak engwang ne zana thlo ti te zo te engwang nge ui ne ran huat em ti te tun tu mai chuan chu sanga tuya engwang nge om ti ni kan ngai thak tu chu kum tam tak alo liam ta kalapara hian rorel tu lal pakhat eyo hi a oma chuti hun lai chuan sangha pakhat hi khobwala a cheng thina chu sangha le keite pakhat hi anin kong me hle maya keite chen na in hnim pik muna chuan avaleng thina keite chuan thatakin alo ti hlim ve mai thina ni chu keite chuan nupui thatak mai hi aneya anupui chu sangha chuan alo mangai ve em maya ahnua phei chuan keite omlo lain sangha chu valengin keite nupui chu alo vamut pui thina atopa phei chuan an omna tang hnai te a pitar pakhat chuan keite hna chuan a omlo lai pianga thil thleng thin te chu a hril ta veka atira chuan keite chuan a oi sak du lova a thian sangha hun rei takata to a thian chuan chu tia ang in bum na za pui om tak chu mang chuan abu marin theilo ani ma se san kha chu rin lo tak mai na ho thut maya anu pui le a thian sangha lo om dun lai chu a ron hu ta maya a thil mu chuan a ti thin ur em maya sangha chu tha mai adu ta ma se hun rei tak chung chu sangha chu a thian alo ni to si wangin ama chinfel mai a chuan lalpa ayo hne na thlen mai chu atum ta zoka lalpa hne na thlen ta ka chuan lalpa chuan rorel na a hong ta chuta chuan keite chuan a thuput lu chu toifel takina soile ta ma se sangha chu a thiam thu soi tura an ko chhuwa chuan engma soi tura nei lova ti chuan lalpa chuan a khwa le tuite hne na chuan he thil thleng hi a thalo tak zetani sangha la keite thian tha tak nin a chunga keite po hian rin na a ngat na sa hle a ma se chu sangha hian rem chang alo mangin alo phat san ta mai sia chu thil thleng atang chuan lo phat san ta mai sia atia chu thil thleng atang chuan lalpa chuan thu chhuwa siamin chu mi hnu tang chuan sangha chu tuya a cheng to turania khomwala alo chuak ani chuan a thingei turani atita chu mai ni lovin mihring le ran sa te point sangha chu an man the di phot chuan a thian pa nu pui laka a che dan moi lo tak zeta wang chuan an thatin an ei thenga ti in thu a chhuat ta ni chu top ta thon thu nge lom tu do ngai thak re in du chuan in hnuaiah khan notification bell khawma dar lem kha han met keu me ula a ron ri bal thinanga thon thu tharlam ngai thak tur in hurang me don tina ni chu